Che be vek ule, VOC Mizo Weekly Program atangin kan lo lam a che u. Ka hming chu Hillary Zavi ka nia. Tun ka chhunga chhinchei leh a chheh vela thil thil langsar zual te i lo thir ho ang u. A hmasa in chanchin langsar zual te. Myanmar Military Council sipai ten Tidim leh Mindat khua chu jet fighter hmanga an bomb avangin naupang leh pastor talin civil mi 20 an thi nia hriat a ni. Chin Brotherhood tangrual pawl ten Falam khawpui lak let leh tuma operation an kalpui mek chu hlawhtlingin April ni kua khan Falam khawpui chu an la fel thei ta a ni. Chin State hmar lam Tonzang Township-a Nakzang leh Buangmual khua te chu Zomi Revolutionary Army, ZRA, ten an ha chhiat sak tih thu te leh tunka chhunga Chin State leh a thleh vela thil thalang thar zual te kan rawn puang dawn a ni. Tunah chuan chanchin kim chang zawkin. Myanmar Military Council sipai ten Tidim leh Mindat khua chu jet fighter hmanga an bomb avangin naupang leh pastor telin civil mi 20 an thi nia hriat a ni. April ni kua zanlai dar 20 khan Tidim bial Saizang khua chu Military Council sipai ten an bomb a, naupang kum nga mi telin civil mi paruk an thih thu tualchhung mi ten an sawi. Tidim khawpui atanga mel sarih a hla Saizang khua ah hian eng indo na mah a awm lo a, zan an mut tui lai takin Military Council sipai te hian bomb an thlak a ni. He an bomb thlak avang hian kum 43 mi pa Pau Sian Kham, a nupui kum 40 mi Nu Ching Sen Dawn leh an fate kum 17 mi Kham Mun Van, kum 10 mi Ching Sian Nuam leh kum nga mi Suan Daih Sian ten nunna an chan a, an fapa pakhat erawh hliam na tak a tuar tih hriat a ni. Hei bakah hian chenna in pathum chu a chhe vek a, in dang sawm chuang pawh luah tlak lohin a chhe bawk a ni. Chutiang bawkin April ni kua zan dar riat leh minute 40 vel khan Chin State chhim lam Mindat khaw bula awm Phui khua chu Military Council ten jet fighter in pound 500 a rit bomb an thlak a, civil mi paruk in nunna an chan a ni. He bomb thlakna ah hian pastor pakhat kum upa lam pahnih, ruahban lo pakhat, naupang thla riat mi leh kum sarih mi ten nunna an chan thu tualchhung mi pakhat chuan a sawi. Hei bakah hian AG biakin leh chenna in sawm a chhia a, mi pakuain hliam an tuar bawk niin a sawi. Chin State Falam khawpuia Military Council sipai camp la awm chhun LIB 268 chu Chin Brotherhood tangrual pawl ten an laksak thu an puang hnuah civil pawisawi lo mipuite awmna chu Myanmar sipai te hian jet fighter hmangin an bomb ta vak mai a ni. Chin Brotherhood tangrual pawl ten Falam khawpui lak det leh tuma operation an kalpui mek chu hlawhtlingin April ni kua khan Falam khawpui chu an la fel thei ta tih thuchhuah an siam. Falam operation hi kum 2024 November ni kua atang khan tan a ni a. Military Council pawhin Falam khawchhunga LIB 268 Battalion bakah sipai tam tak a dah belh a, thlawhna hmangin vawi 10,000 chuang zet beihpui thlak mah se operation neih atanga thla nga operation neih atanga thla ngana April ni kua khan Falam khaw pumpui chu Military Council lak atangin an fihlim ta tih an thuchhuah a tarlang. Military Council hian Falam a tlak loh nan kum 2024 December khan IB 89 atangin sipai za chuang leh kum 2025 March thla khan Division 77 hnuaia IB 391 atangin sipai za vel an dah belh a. Thlawhna hmangin vawi 10,000 chuang bomb an thlak thu Chin Brotherhood ten an sawi. Falam operation a nunna hlantu pasal tha te, taksa peng hrang hrang chan ta pasal tha te leh hlawhtlinna kan chan thleng a, hnung tawlh lo a hmachhawntu commander te bakah sipai huaisen te chungah zahna chibai an buk thu Chin Brotherhood chuan an sawi bawk a ni. Chin Brotherhood pawl te chuan sipai dictatorship inpawh behna nuai chimita federal democracy tundin a nih theih nan tangrual pawl te nen an thawk ho zel dawn tiin an tarlang bawk. Thla nga chhung zet Falam operation beihpui thlak naah hian Chin mipui sipai te bakah Sagaing leh Magway ramah mipui sipai tangrual pawl 70 zet an tel a, ralthuam thahnem tak pawh an laksak bawk a ni. Chin State hmar lam Tonzang Township-a Nakzang leh Buangmual khua te chu Zomi Revolutionary Army, ZRA, ten an khawpuma an hal chhiat thu hriat a ni. Military Council nena thawk tun ZRA te hian CDF Tonzang Control Area a awm Tonzang khua chu lak tumin April ni thum khan an bei a, Chinland Council sipai te nen April ni li thleng khan an inkap nia hriat a ni. He inkahna ah hian ZRA sipai te chu dinhmun tha lo zawkah tangin an hnungtawlhna lamah April ni li khan Nakzang khua chu an hal a, chenna in sawmriat chuang a kang ral vek nia hriat a ni. Nakzang khaw mipui la 30 chuang te chu Tonzang khaw chhungah an ral tlan a, tanpuina an mamawh hle nia thu dawn a ni. ZRA sipai te hian Bawngmaw khua pawh April ni ruk Pathianni khan an hausak a, chenna in 34 kang ralin kangmei tuarten tanpuina an mamawh hle a ni. Tonzang khawpui hi Chinland Council Chinland sorkar ten kum 2024 May ni 23 khan Military Council lak atangin an laksak a, Military Council sipai te awm tawh lohna ram a ni. Tonzang Township-ah Nakzang khawpum halchhiatnaah ZRA ten an thil tihah mawh a phurh tur a ni tiin Chin National Front, CNF, chuan thuchhuah an siam. April ni thum khan Military Council thawhpui ZRA sipaite hian Chinland Council thununna ram Tonzangah Chinland Council sipaite nen an inkap a, ZRA sipaite An tlanchhiatna lamah Nakzang khuaa chenna in 80 chuang chu chhan awm lovin an hal chhiatsak tih CNF chuan a sawi. CNF te chuan Myanmar ram pumah lirnghing chhawmdawlna kalpui mek a nih avangin inkah hai an puang a, chumi chu Ramchangah lahin ZRA sipai te hian an rawn bei ta thut nia sawiin a tul anga beih let an tum thu an sawi bawk a ni. Kum 2021 a Myanmar sipai te thuneihna an hnehchhuh hnu khan ZRA pawl te hi sipai hotu lal mi Aunghlaya kaihhruai Military Council nen thawk dunin Chin National Front leh tuahchhung mipui sipai te chu kawng hrang hrangah tihbuai tumin hma a la fo tawh thin a ni. ZRA te hi kum 2010 atang khan Chin State hmar lam Tidim Township leh Tonzang Township-a mipui te chu acre zau tak kani, opium, an chin tir a. Opium leh ruihhlo hmanga sumdawnna kalpuitu pawl an nih thu CNF chuan a sawi. Ruihhlo hmanga dinhmun insawhngheh tum ZRA pawl hian Spring Revolution atanga lo piang chhuak Chin State-a tualchhung mipui sipai te leh sualna nei lo civilian te chungah tharum thawhna an thlen fo niin an sawi bawk a ni. Mizo zirlai pawl MZP chuan Mizorama thil sual tih a nih apianga raltlante Phihawhna tur dap a, raltlante tih hmingchhiat nana thu thehdarh ching kan awm ta fo hi vanduaithlak a ti a. Hei hian Zofate inpumkhatna leh inunauhna a ti chhe hle a ni tiin a sawi. April ni riat 2025 thaw leh ni chawhma dar 11 khan MZP Pisa Puiah raltlante dinhmun sawihona neiin tunhnaia Mizorama thil thleng chungchang sawihonaah MZP chuan a sawi a ni. Raltlante Mizoramah an tam tawh avangin hnawk tihna tawngkam pawh a tam ta hle a. Raltlante zingah thil tisual an awm chuan dan anga hram thin turin thuneitute a ngen a. Chutih rualin eng emaw hlekah raltlante phihawhna tur dap a, raltlante tih hmingchhiat nana thu thehdarh ching kan awm ta fo hi vanduaithlak an tih thu MZP chuan thuchhuah siamin an tarlang. Heng thil te hian Chin Zofate inkarah inlungrual lohna a thlen theih avangin inlungrualna ti tha thei chi leh tawngkam reng reng sawi chhuak tawh lo turin MZP chuan a ngen a ni. Mizoram sorkar hian raltlante enkawl dan leh chhawmdawlna mumal zawk a awm theih nan dan mumal tak siam thuai se a duh thu leh hei hian Mizoram mipuite leh raltlante inkarah inhriatthiamna a siam a beisei a ni. Myanmar leh Manipur buaina avanga Mizorama raltlante chu Mizo mipuiten duat taka kan lo dawngsawng leh tuamhlawm hi a Mizo ziain Kristian kan nihna anga kan tih tur dik tak kan tia MZP chuan a ngai a. Mizoram chu Zofate inpui a nih avangin Mizoram chhehvel a harsat tawk ten pan bera an rawn nei hi Mizote vanneihnaah a ngaih thu MZP thuchhuah chuan a tarlang. Heti zawng kha Chilse leh a chheh vela thil thlalak chhar zual te kan lo puang theih te chu a ni e. Chanchin thar ngaihthlak nuam tak tak te nen kan inhmu ho leh dawn nia, kan lawm e.